This was the moment when this war with Iran was just meters away from escalating, perhaps to a point of no return. Jerusalem thilian tham tak a thleng thut khovel chanchina voi khatna tan isuan khen be nuwa nithum hmel a hmu le na Church of the Holy Sepulchre chu Israel thu nei tu ten engti thleng nge ti hriat lovin an khar ta thut mai le Jerusalem chanchin i hriat chian chuan isua thole ni hian kumtin thilmak deuh a thleng thin ti i hriat nge ka ring chu holy fire an ti hi ania isu tharau nge khan chu hmun chu a tlole thin ni in an ngai ani Uithiam Orthodox Patriarch chu isu than chunga chuan aluta anung chon tlata mi ring chem chu ni mi alo mei alo chuak thu thin ani he mei hi Mosian Sinai tlanga pathian abiak laya amu mei khani antia thilmak deuh chu he mei hian rin na nei tak tak te chu akang ve ngai lo antibok he thil thleng hi amak tak zeta video sang po mi puiten chu mei thiang hlim holy fire chu an hmai le an khabe multe an thom hno le an thil nei sang te chu an han dep kai china mase yawe pathian chunga rin hatu tan chuan engma aka ngai lo ani apoimo ber mai chu he thil mak tak thlen hun tur April ni som pakhat ma lok hian Israel sarkar chuan Jerusalem ma biak in zong le mun poimo tak tak te chu engtika nge an hon leang ti soilovin a khar tatlat mai hi ani kar khat nge thla khat nge kumtam tak po ani thei ani lo poin hon ani to lo shim mai thei bok ram tlo tu mi thiang hlim le mi puite tan chuan thilung chia thlak tak ani kumin hian shilo na tam tak a thleng dik to a mi thiang hlim thlen hun hi mi tam takin an ngak lela mase tuna chuan engkim khar ani ta ni tuna zona poimo tak lom ta chu mishing tu ma lu phal ani lo lai hian pathian tharau thiang hlim chu kumtina local thin angin kumin hian a local le thowangem ti hi ani heng thil thleng mek te hi tharau lam le shilok na thleng dik tura ngai tan chuan thil lian tham tak ani kumin April ni som panhi kumsang hi som ni paruka holy fire ceremony hi thleng tura ruam man ania biakin hi an hondon lo ero achiang lo mi tam tak chuan mishing an lu ve thelo puin pathian tharau chuan kumtin ati thinangin mechu aron chuale tho an ring ani Iran missile beina marsi somni kumsang hi somni paruk thlengwang hian boina na satak tuna hian a thleng chhota a marsi somni khan Iran chuan Israel Jerusalem khopui hlui chu missile mangin an kapa missile chen khat chu Church of the Holy Sepulchre chunga le a chevel building a te atla a akang deuh nual hlomani The old city of Jerusalem, where an Iranian missile attack has left damaged a part of a pathway leading down to some of the holiest sites for Muslims and Jews. The missile was intercepted, Israel's military said, but that left fragments in the air that fell down, blasting open a gate and collapsing a wall on this pathway down to the Western Wall, which is the holiest site in the world where Jews... Luka bung somni pakhat chang somni le Jerusalem wal tu sipai chung chang hi bi chiang lok taila isuan Jerusalem hi sipai te hualin i hmu huna chuan boral na anai ti riang cheu alo ti kha tuna hian Israel le Iran in beina Operation Epic Fury awangin Jerusalem chu sipai te hual le ven tlat ania hei hi mitam tak tan chuan isu lo kal le na second coming ma chia thil thleng tura an ngai ni Israel sarkar chuan missile tlak le in beina wanga mi puite himna ngai benin biak in hian khara nimasela isara ero uithiam tlem te chau dal lu phalna dilin Vatican le Latin Patriot of Jerusalem hotu te anla in bemek ani Muslim le Juda te tana mun thiang hlim berber te
pan na konga chuan thilpui taka thleng ta ni Israel sipai soidanin Iran missile local chu an lo kap thamhana nimasela ake themte chu leilama ron ta thla in kot chua lian tak gate pakhat aron ti chia a chu western wall tia kan hriat kha ania lungbang chuan western wall juda te ta na khovela mun thiang hlim ber an tong trai thin na mun pan na kong lungbul bang ati chia ni western wall hi Al Aqsa Mosque Muslim te ta na khovela mun thiang hlim ber pathum na bulchia auma mun zol hi juda te tan chuan Temple Mount tigin an soya an tan chuan khovela mun thiang hlim ber ani bok tuna hian mitam tak chu lauthong takin indona wang hian an omme kani Iran missile ke noi ron tla khan Jerusalem khopui hlui gate pakhat aron ti chia a rilok na mingthang tak puitlin na pakhat nin alang Mesia lolu na tur man lai mi te soidan chuan Mesia chandam tu chu he bang hi ron ti chiein Jerusalem a hian aron lut don nin an soya Ezekiel abung somli pali chang khada chang nia elaya hian Jerusalem chaklam kongka Eastern Gate chu khar ani tur thu le tu mishing ma anlu lo tur thu soya pathian zau chu he gate a hian alu tur thu an soi ni Golden Gate chanchin te mazong tar lang don taila kumsang khazanga somli pakhat khan Ottoman Lal Sultan Suleiman Khan he chaklam kongka Golden Gate anti mai hi lungchang takin alo no phuitir to a kami hnu atang khan bo in ni thleng hian he kongka hi khar nan tlatin awmani khatia Ottoman lalin alo no phui chan kha chu Juda te Mesia local tour dan nan ania nimasela tuna missile wanga aron in hong tamai hi kovel top na nai to ziangin mitam takin an ngai pha khatia Ottoman lal Sultan Suleiman Juda te Mesia local tour a hlau wanga Golden Gate lungchang taka alo no phui tir vek kha hil a thak takani pathianin lolu atum to chuan mishing tu main andang theilo ti chu hairol ani lo rilok na soidan chuan chu bang chu Mesia ngei khan aron ti chedon ani Ottomana lal hun laya an lo ram phui tlat chu aron ti che ani yin news chuan an tarlang bok mani deuh thleng kha chuan Jerusalem khopui hlui hi mun thiang hlim ani wangin inbe na laka khoi thiang lo ang hiala ngai ania ma se karliam ta chang khan thil ain thak thut mai ni missile ke themte chu Greek Orthodox Patriot Jet buloka te tla Western Wall bul nai loka atlaboka athen phei chu Al Aqsa Mosque hung chunga te atlabok ani he thil hi khovel chanchina avoi khatna ta na thlenga he thil sang te hian indo pui pathumna nai to sia antarang chiang le bok footage sa kan hmu ta kang khan Jerusalem Gate ma chia banglian tak chu missile ke them khan aron ti chiani he thil thleng mek khi khovel shuai tu da thiam lo emo thil satli emo anga ingai ni chuan iring sol ching viawang he hi Bible shilok na puitlin na chu ani Bible Quran le Juda te le khabu thiang hlim ichiarani chuan kan hun ton mek hi Ezekiel le thu pon boin alo soilo hun nong ani ti chu chiang hle ma se lau thon na turom lova pathianin engkim athunun vegani chuti lain Miami USA lama po thilmak tak athlenga wana thilmak tak lo lang chu mitam takin video in an la a atira chuan AI siam chop emo ti mai turania mase mi sangin engal sang atangin an lak awangin atak nge ni ti chu thil chiang takani in the sky. I don't know what in the world that is, but apparently a lot of people have like a very similar footage. In the beginning, I thought it was probably some sort of an AI stuff, but it turns out that a lot of people have shot the same thing happening in the sky from all different angles. And Bible khan wana chin chiana te alo omang tiin alo inziak toa he thil mak te hi kovel top na chin chiana chu ani thengem ti ngai to na le rin dan te po om theo me he thil hi project blue beam emo thil dang emo ani iring ve em engi ngai ve dan le
heng thil mak tak tak kan hmu hi Project Blue Beam an ti nen hian inzom na te po anei thei ome sarkar hian khovel bumna tan projector manga thil tak tak lo hologram vana tilan na tur technology an nei nia soi hania ichuan vana reflection atan chuan van boruak hi dar thalang anga mananga ya hei hi Bill Gates an boruaka thil engemo aka chua artificial clouds nen hian ainzom nihin alang bok chuwangin vana thil lo lang kan hmu hian kan film khur hle anga ya atak ani hem AI manga siam chop nge nia Project Blue Beam zok ti kan thliar thiam angai ni ole khangte kha dun naya Jerusalema thil thleng chen khat ba ka America rama thil thleng kan taran theite chunia kan han soita ka te khan ngai dan te po inei karinga ingai dan te comment section lama milo share tir ve do nia tuntumatan chuan khati zong khani ye